like kan tama episode dot le request kan tam bok chuan Friday zan le Saturday zan Btth in remedy chuan kan da le don nia episode thar kan en ho ma in pathian thu thiang lim han ngai thale photila thu fing te bungthum chang som phat le som pania ka fa pa lalpa thunu na chengai nep su la azil haw na chening hek su lalpa chuan a hmangai te chu azil haw thi ani pa in fa aloma piang te azil haw thi nang hian episode masalam kan enlet chuan sawian te chu space trade fair thil lilam na hmuna kalin until du tak purifying demonic lotus flame fragment chu tier 8 pil rong chikone manga bitsiamin master yawlaw chuan achang ta ani kha ti chuan an chhuwa vat chu an ta na himber du thu sein lai hmuna tang chuan an chuak ta sawian chuan purifying demonic lotus flame fragment chu har sa hle tura angai line chu tia an kuta a om tamei chu amak ati thule alom ji asoya chuti rolin an mani lo chu boy tum tu chu practitioner pa ngai ani lo ti achianga mi thatak po ani lawang ti asoi sawian chuan chu mi chu tunge ani tak taka khoilam mi nge ani le engnam nge ani ti azota master yola chuan a soifia don lai tak chuan o pakhat an bulvela aron ri chuaka an che vela chuan barrier aron siama chu barrier aron siam tu chu anuina sarlea engwan nge an chuak man mo em ti aron zot chuti ro chuan vet port alen honga scorpion kanami practitioner pakhat chu aron langta ahma nula pahni tianga omi pakhat thil ti thei tak a chanchin an soilai me kha ani aming chu sky scorpion ania master yawlaw hi a hrechiang hle ti a chiang yawlaw chu hall of soul satanga tan chuakin adam chu abei seilo thu aron soya portal dangen rein hongjui vele ngal scorpion kanami practitioner dang aron chuak lea ani hi art scorpion tia hriatani art scorpion chuan nui chungin voina hian hetiang me chedum tak pani hi atong don ti abei seilo thu asaya master yawlaw chuan hemi pani hi sky scorpion le art scorpion ani ti a hrila man lai pol makle ten om tak rain cloud sek tia hriat devil scorpion ten om tak tak te tia hriat ani thu le hemi te pani ti lo an pol member dang zong zong chu me chia hlir ani heng devil scorpion pani hian chung me chi te chu in cultivate na man ruan manga an chakna chu hebrew sakin in ti chaknan an hmang thi na ni atia art scorpion chun yawlaw hena chuan space trade fair atanga an nei purifying demonic lotus flame made fragment number chu akuta train alak sak don ti asaya yawlaw chun room je ta chang le tin map chu min lak sak itum ngamang mo ka kutta thi hi hlaw loem ni atia art scorpion pen chu zatakin anuya yawlaw chu olsam taka ati hlum tur thu sein an vaya adam chu ti lo tur thu le demonic lotus flame map chu an laka train ala ti po tu man an thengai lawang ti asaya yawlaw chu mong chaina nuya in ring tok ve lewe mo ti art scorpion chu ni zat le ti yawlaw chu half sen bansing level alo thlen to awang mai chuan an hlau don ti na ani lo ti asai art scorpion chuan dozun level sang ber 9 star dozun peak a thleng to a una pa sky scorpion hian bansing level thleng to bok art scorpion chuan tunma an lo in ma chon to na midang chakna arin chan fo thu sein alaka an thin rim na chu rulet an tum thu asaya asei ro chuan art scorpion chuan aura chak taka activate ta yawlaw poina aura chu ati chuaka apam technique activate zui zat bok art scorpion chuan attack tumin apan hnaya chunglam matang chuan joint palm strike lian tak aron ta tha a art scorpion chuan a vortex power hmin alo dang sky scorpion chuan unaw pa chu lo puin palm strike chu an ti chia pressure na tak a chuak zui yana medusa le poison gal te chu barrier chunga tang chuan an chuaka an chuat theinan yawlaw chuan special crack a honga chu wanga chuak thei chu an ni ma se sawian chuan a master chu angai to a hlea art scorpion chuan a unaw pa hna chuan heta hian yawlaw hi rei vak lo lo chelro khang pathum te kha ka va in fiam puyange anuam kan ti hleanga tia sky scorpion chuan man moro ti na changa art scorpion chu in ring tok takin anuya lungai su olsam takin kalau zo thuayang kalau ki le watang ti in barrier pon lama chuan a chuak ta a yawlaw chuan room setin sky scorpion hena in pahni pon min beiron ma ula min ne thei don chuang lo tin nangma chawin min be itum ngama mo thi idu tak tak ani hi atia
Scorpion chun nui zat le ta yêu lau chu ama ang bukin ala chapau hle ti asai chu ta chun abula me che pani te spiritual power chu absorb ta me che te chu shriam ti takin an au chhuaka a hmuna chun an thi zui nga ma se sky scorpion thil ti the chu alo sang chho zui nga la vai chu hlim om hle don ti in zat takin anuya install turin and bot saya chu ti lai chun earth scorpion chu barrier atang chun aron chuaka nui chung hian nula mel tha teu khoi ange tlan chiat in tu in fiam hong u atia sawian chu a hlau thong ru hle mea earth scorpion hian fight venerate 9 star 1000 peak a thleng to a peak ranking stage parukna 6 cents a thleng to ani he rank chungchang hi han sei fiat to ila nakina kan buai lo nan 1000 level sang ber 9 star an khen hian bansing level and breakthrough main first chance atang 9 chance thleng a om le a om zia chu 9 star an ni chung hian an chakda chuan in thlak danglam na ma son na voi ko an pal tang le angai ani chu Mizo bansing level an thleng thei chawang earth scorpion chuan 9 star 6 chance a thleng to a in thlak danglam na voi rup anei to ti na ani earth scorpion chu sawian chu ena wala nang hi itnok dodlat chu wang chuan ka that ma sang che ti chuan heng nula pani te hi hlim takin kain fiam pui theyanga tia chu thu chuan iana medusa le poison gal te chu ati thin ur hlea beile tumin en bot sai ngala earth scorpion chuan sawian chu aron bei zui ngal sawian hian direct in na beile ta ma se earth scorpion chu ama eye level sang ani awangin at sakle chuti chung chuan sawian chuan punch le khik mangin a attack zui zela ma se earth scorpion chuan alsam takin alo bum zel lu than tur dang nei lovin sawian chuan 3000 burning flame dragon chu activate ta earth scorpion chuan joint scorpion body spirit chu ati chuak ve bok chumi mang chuan beile tin until ti thena chak tak ati chu bawrh2 ka chuan ai suwa bawrh2 ka chuan an ral vek sawian hin earth scorpion chu in beichil a chuan alangam meulo na takin earth scorpion chuan adula a hneka yena chu atol le dor mai ain siam rem hala chuti lai chuan medusa 5 star 1000 le poison gal 7 star 1000 te point anron be zui ve a ma se earth scorpion ma chuan an chakna chu engma anila earth scorpion chu nui zat mel ze thian anuya nula insul thiam hi ka du takse tani ati medusa le poison gal te chu khoi tumin akuta phara ma sen lo beilet ve ngala sawian chuan amale earth scorpion kara power gap chu anasa hle ti asha thiam master yau lau po chu alo la chuak lo a master point sky scorpion chu ane may big don lo ni in alang sawian chuan hetiang ani chuan ka theina zongjong ka man ngai don ani atia a sauklan mark le skyfare 3 mysterious change transformation chu activate ta chu chuan a thil ti then chuna satakin ati pungta ani a thil ti thena san chho zel chuan ataksa atang chuan energy chak tak alo puak chuaka chu mu chuan earth scorpion chu amang ang dewa he tangwal hian thiamna engemaw zat chu anei ve ani don hi ati sawian technique hi burning flame valia secret technique nen en ang hlenin a hriati soin sawian lampan chuan chak takin a thlok pheita sawian po alo chi chuak zui ngal anin bei zui le ta anin bei pa chuan earth scorpion chuan he technique hian 8 star 1000 develop in 9 star 1000 third chance a om tir thei che ani mai thei ma se 6 chance a kom to a I thil ti thena hi ka chakna ain ala hniam hle ti sero min hne thei chung lawanga ti scorpion strike chak tak mangin sawian chu a attack zuya yana chu leya atla thale ta ma se sawian chu adam chuka pan sak tak dang mangin yana chu earth scorpion chu attack zui ngal zata ma se yana chuan earth scorpion chu lo blockin anung tol tir vele ta ma se sawian chakna chu atopa skyfire 3 mysterious transformation chu a deactivate ta sawian chuan 9 star 1000 third chance atlen nuwa po earth scorpion chu ama a hne mai the chi ani lo ti angai tua ani na taka chuan hetiang level sang taka hian stage thuma in thlana po hi alien hle ani yana chuan earth scorpion laka chuan hliam chete ma anu chia theilo chuti lai tak chuan poison gal medusa te chu sawian bula chuan an local ngal vata a try empty zot sawian chuan a thathu soin an mi be pa chu be a har satle thu asoya tuna chuan a attack chak ber extermination fire lotus heavenly flame songjong belkhom manga siam le chu atuma ma se hun ama mo le don awangin an pani ne na earth scorpion chu rei lo te chung lo be boi tlat turin angena chu hria chu earth scorpion chu anui suka nui zat mel ze thian
nang ni ang nul nal tak tak te hi chu khatiang tlangwal nep tak kianga khan in om tur ni lo atia an ma ni ang nulam hmel tha te chu en kol tha hle thei ti le abul om chu nuam an ti tur thu sein a hnena local zok turin a hrila poison gal chon thinrim takin a hmui bol hlo tak chu chip mak turin a hrit ma se art scorpion chu ati thin urzi zela ko adu thu le a hnena local turin a som le a thinrim takin poison gal chon oi fil poison body chu activate a beita Medusa chun art scorpion chu achak hle ti soin poison gal chun ama chun adang thei don lo tin 7 color haven swirling python body manga be atuma hun rezok an dan thei be sein Medusa chun a python power chu activate a chunga chun thlok lu ta 7 color haven swirling python a ain thaka art scorpion chu aron be ve ta art scorpion hian an attack na ta chu harsa lo takin abum sak zela ma se heng me chepani hi an mel that me ba ka theina danglam tak an nei ti apom pakhat chun 7 color haven swirling python body anaya pakhat zok chun full poison body anei thung dozun level sang ber po in an combine attack chu an tor thei don lo ti apom bok ma se an hena an tan chun van doi thak takin ama chu an tong ti soin engti kong zong pan min hne chuang lawanga tia an bain ante chu olson takin abum sak pa zel bok chumi hnuwa strike chak tak voi khat mangin 7 color haven swirling python chu na takina eteka Medusa chu a form pa ngai akir le chuta Medusa chun an be dun angai ti soin a be zui vele a ring taka nuin art scorpion chun local thoi turina hrit e hun hi a ngak lel hle ti asoya ma se chu ti lai tak chun sawian chun extermination fire lata chu activate tanta a roll in heavenly flame pali chu ala chuaka he hian art scorpion chu ati hlau thong ta hle Medusa le poison gal te chuan an be chun zom ze lai chun sawian chu dang turin a thlok thlata awian chun voin hian art scorpion chu adam chho tir don lo ti soin life transforming flame chu a flame panganan a bel le art scorpion chu a hlau thong hle he tlangwal hi a ta emni ti angai tua yen chun flame chak tak panga fuse khoma tum ti a hria chu ti lai tak chun sky scorpion chu barrier pona aron chuaka yarlawan na sataka asoi sak nual hliam na tak atur lo ni Sky Scorpion chun art scorpion hena rang taka pui turina awa ma se yawlaw chu ahma aron langa palm strike chak tak mangin yawlaw chun aron beile chu mu chun art scorpion chu a thin rim hlia green energy chua joint energy sphere siama achunga chun poison gal e Medusa da chu akhung ta mak mai chu joint energy tang chun thilzum tak tak alo chuaka chu an thei topin Medusa le poison gal de chuan an lo danga art scorpion chuan anu izatle a technique tang chuan an tlan chuak thei don lo ti asei ma se sei zo rual chuan sa le poison gal te chuan ti chia in thuak zui ngala Medusa chuan sawian chuan fusion chu a zo don ti hre thiam poison gal nen chuan iana ma dingin ven himan tum le a chu ti lai chuan ian heavenly flames extermination fire lata chu chakna hlom tak nen aran puak chuak ta chu mu chuan art scorpion chu a hlau thong kher mai anu na chan him tumin tlan thiat atum ta sawian angri budal tas flame chu adang zo don lo ti hre chiang hle lungpui hnuai in thupatuma ma se chu chu ala tok lo art bell technique chu activate a bell angchi sil lian tak chunga chun ain thup ta ma se sawian chun extermination fire lata chu directin a chhuah tir zui lata chu chakna na sat tak nen art bell lama chuan chak takin atla thata a art scorpion chu a theina zong mangin ain venga ma se atang kai lo hle lotas chu na takina puak ta lotas lian tak alo par chuaka chu puak na tak chuan an che vela tlang le lungpui tam tak chu atike somna sa hle a spiritual power a man tam em wang chuan sawian chu a chaw le a du sa le poison gal le chuan an lo dom wata a tha em ti an zot wat sawian chuan a that thuina changa chimhnu art scorpion omna lampan chuan akala achunga chuan vai vut khu chawa mu art scorpion chu extermination fire lotas chuan ati kangal veka lo ni sawian chuan art scorpion space ring chu alata a an enfia chuan lekha zial pakhat a hmu chuaka vasra glass body scroll king kong glass body tia hriat bok alo ni sawian chu alom hlea tian class technique ani awangin art scorpion in oxon nei lai khan alei alo ni chuti rol chuan yawlaw chuan sky scorpion chu alo hne ve to bok iana te bula akir le ta he in be na hi anasa hle ti soin an bul hnaya ompoin an hrenge yang ti asaya ni chak tak tam tak lo thleng ta se har satna lian tak kan tok thei chu wang chuan la hmel tang kan chu ngal hi angai
hlom dang kan to lo nan falling star pavilion chu kan pan wat angai ni atia rang takin live mun chu an chua san ta chumi hnu chuan asin chu zanlama a in thlaka him takin falling star pavilion an thleng ta sawian chuan fragment chu purified demonic lotus flame map den athun zama map chu en zom vekta ma se map a chuan engma chiang takin alang lo yana chuan man la purifying demonic lotus flame omna hmun tarlan na map lui mai mai ani mai thea tia ma se hun kal zela achin chian ate chu about to ani mai thea ti yawla chuan he hi chu tianga bovek tu map pa ngai ani lo map sakki ani theilo ti na changa angai dan chuan map a hian thil in thup olsam taka purifying demonic lotus flame chungchang mu chu ani lo nan uluk taka thup ani arin thu asai chu wangin map activate dan tur anzon angai ani sawian chuan thil tam tak chu thisen nena inzom thin ani ti angai to chuaka ama bond wings athisen manga activate ang bokin thisen manga map activate tumchin chu arota aku zum pui chu se thi in thisen tlem chu mepa afara omsi ane ngei beisen an ngak wangwanga ma se engma athleng lo yawla chu abeidong ta hle me an pani chuan rel boi takin an omta chu ta sawian chuan heavenly flame ming purifying demonic lotus flame ti chu angai to ta demonic flame ti ani wangin heavenly flame in map chu activate thengem ti angai to chuak le a chunga chuan flame chu a thla ma se heavenly flame po chuan map chu a hal kang theilo omzi anei lo le yalo chuan he map lui hian heavenly flame si a laulo takset chu wangin sawian chuan flame sakna ati pun angai don ti asai sawian chuan a hrathiama a heavenly flame chu ati chak zuala voile khata man la chin china te chu chakna na satak ne map chunga chuan a ran lang ta lo chuan a chiar chuaka thapa ni alolan huna rc pakwa chu line khata an in rem huna van le hi angi ngang chuti lai tak chuan purifying demonic lotus flame chu alo langang ti ani sawian chuan heng thu te hi enge omzia ti azota yola chuan he thu jek ang hian wana thapa ni alo langanga rc pakwa chu line dik taka an in rem chuan van lama thil danglam tak a thleng don ti a saifia he thil thleng hi kum sang khat dana voi khat chau a thleng thin alo thlen hun chuan van le in kara thak danglam na sat taka omanga chu purifying demonic lotus flame alo lan chu hun tur chu ani arin omatia sawian chu ail ru aboi ta hle kum sang khat dana voi khat chau flame mu theina hun rem chang chu alo thleng ani chuan engtin nge tu ema chu mu thei turin rei tak adam thayang chans ka nei lo mai theya tia chuta yawla chuna hun chu a chu chua thu a sei chuak ta a chu dan chuan thil thlen hnung ber tang khan kum zakwa somko pasari aliam to a dot le chu kum thum hnu a thleng don ti na ani chuti huna chuan thla pahni chu wana alo lang anga rc pakwa chu in bil takin an omanga tia chu a hre chuan sawen chu a phur thar ta hle me atopa chuan purifying demonic lotus flame heavenly flame pathumna chu nei theina hun anei don ti angai to sawian chuan kum thum hnu a flame alo lan huna chuan a chakna chu rampuma adar anga mithiam chak tak chiar sen lo a hip mai thei mi zong pen chu lam chu an pan ve mai thei tia a chan chu kum sang khat chunga voi khat chau lo thleng thei chu cultivator he heavenly flame chung chang hre tu to phot chuan tu mai lo an du don lo chu wangin demonic lotus flame mu chu a har sa mai thei tia chuti lai tak chuan me patang chuan chakna mak tak mai ron chuaka sawena hriat na chuan a ran lut ngala ni khothelovin yana chu atlu zui yalo chu a hlau thong hlea a spiritual power main kai tho atuma chumi tu chuan asin chu sawena hriat na chunga in thlaka chuta chuan ina chuan energy powerful danglam tak mai apua mong changin chu lampan chuan akal ta chuti lai chuan medusa le poison god le chu an lo thlenga yana chu an ngai tu hle yalo hne na engthil nge thleng ti an zot wata yawlo chuan demonic lotus flame chung chang an soidun lai chuan man lai map atang chuan soul energy chi khat alo chuaka ina taksa alu ta ni atia chuti lai tak chuan sawian chuan zoin a hriatna anei le tran ta medusa chuan ina chu ding tura pui atuma ma se yawlo chuan khoilo turin ati soul energy chuan sawian taksa chu athunu nang ti a hlau wangin sawian chu lo thu chuakin a buai hle engthil nge thleng ti azot yawlo chuan zotna pakhat a chan masak angai thu a hrila sawian chu alani empty le hriatna dangin ataksa alu empty fin fi adu ani yala chuan anin hmu masak per tum khan sawian chu kum engzat nge ani ti azota ina chuan rang takin tuti la chuan kum som le panga ani thuina changa chu hria chuan yala chu thammang takin a tho hala ina chu a tha ti a thiam ta yala chuan man lai mithil ti thei tak practitioner tharau chuan ina taksa chu alu ang ti a hlau hle thu a seya chuta ina chuan a hriat a chunga energy in som khom
cluster of soul energy a hmu ti asoya he hian an vai chon ati hlau thong ru hle ma se sawian chon a spiritual power mangin en fia to ti asoya soul energy chu ati thailo ti asoi ma se purifying demonic lotus ne na inzom thil than kha chu a hra chiang hle purifying demonic lotus hi anei tu hming chu jinglian ania dosing level ania ti yaw lau chon a hria dana tang chuan jinglian chu he flame nei tu dik tak hi ani nge yang man lai le khabua a chanchin a lo chiar to jinglian hian do di god level a thleng teuh hle a ma se engtia thi nge ti ero tu main an thre lawati sawian chon achala soul energy lu chu practitioner chak tak chon a hnu chi ani arin omber thu asaya yaw lau chon chu angai dan chi ani thu lo sei ve bok purifying demonic lotus flame chu midik le rin om tak bumna du lo tu ani thu asaya chu wangin chu soul energy chon sawian chu ati chelawang ti soin nakina purifying demonic lotus flame a hmu theina tur uitu tur cha bi poimo tak alini jok mai theya tia sawian po chon chu tiang chu ani nge ya bei sei hle chu ta yaw lau chon purifying demonic lotus flame chu achak le a absorb hi blue chu a hlom hle ti a sei le a anun na po a hlo pha thei don ti a sei chu him dam taka anei theinan chuan ian hian fight sein dosing level a thlen masak angai dona ma se yaw lau puina nen po kum thum chunga fight sein ni chu thil theilo tlukaniang sawian hin chu tiang level chu a thleng theilo ani chuan demonic lotus flame chu akuta tanga abola chu en thei ram chawang atia kumthum chunga dosing thlen chu thil theilo tluk ani ti apom ma se yaw lau chuan sawian a chuan body seed a hmuto ti a hriat non tira oxana an thil hriat dana tang chuan bodhisattva ancient tree chu alo lang don ti ani kha sawian hena ancient body tree hi i hmu thei ani chuan kumthum chunga dosing level thlen chu thil thei ani mai theya tia sawian chuan ancient body tree chu ancient territory ancient westland region alo lang don ti ausoi non vele boka chu hmun zau tak le hmun hlom tak ni in bawrh2 chu rim chia in a khata chuta chuan bodhisattva ancient tree hmu chu thil awesome ani ho lawanga ti yaw lau chuan sawian hena poison gal uiful poison body ati damlaya a hmu body seed chu ala ne reng ti in a changa chu body seed chu refine fam kim lo ma se ancient body tree nen chuan ala in rem thei tho chumi awang chuan yaw lau chuan he body seed hian nasa takin apui thei don chia ancient body tree chu hlo tling takin i hmu thei nge yang atia sawian chuan hun an nei tam to lo ti asei arang thei angbera ancient westland region lampan angai thu asaya e kumthum chung hian dosing level a thlen ngei tur thu asei bok medusa le poison gal de chuan atum ru na chu an lo hria an lom hlea ni engemaw zat nuwa chuan falling star pavilion ground atang chuan energy chak tak le hlom tak aron puak chuaka wana chuan energy eng chak tak aloin kap chuak zui mukhing luan le medang te chu an ron tlan phei ngala chu thil ti thena na sa tak chu an hmu chuan an mang ang hlom hle eldar zong baka master yaw lau le iana thian te po chu reilau te an lo pung khom ngal veka thil thleng chu an hmu chuan an buai hlom hle heta hian episode chu atop ta ani episode lom le tur hian zinkong poimo tak an zo chho dona sawian chuan ancient body tree chu mu ngei tumin westland region lama pana medusa le poison gal le khinglin te point an zui ve don bok an kalkonga buai na tam tak an ma chhon dona mid le beng atlai chho don khop mai episode lom le tura hian kan in hmu le thau don nia milo thir saka wangin lom thu ka saye